Timothea hnena tirhkoh Paula lehkha thawn pakhatna, Bunglu chang sawmpahnihna. Timothea hnena tirhkoh Paula lehkha thawn pakhatna, Bungluna chang sawmpahnihna. I naupanna tumah in ngai mek suh se, thusawi kawngah te, chenze kawngah te, hmangaihna kawngah te, rinna kawngah te, thianghlimna kawngah te, ringtute tihmuhtu ni zawk ang che. Titlem i ni se, ka hnamna hi chang chher te, kan zat dawn lo ni sawmsak rawh se. Amen. Lo ṭang ṭang ang u. Awlpang Pathian duh tak ang hmangaihtu, Pu Pathian Sunday te min hriatfin leh vangin hnenah rawn thu kan lo sawi a. Kan hun hman tur zawng zawng te ropui nan kan lo hlan a, kan thuchah sawitu tur pawh malsawmna, Kawlkadik te malmi sawm bawk ang che. Kan inkhawm chhung zawngin i thlarau chhung hin min rawn rin ang che, chu zawng zawng chu i fapa leh Isua Krista in kan intel a. Amen. Kan savaia Pathian kan fak leh kan chawimawi nan kan hla bur tharah khan number 189 leh kan hla bulpuiah khan number 21 na hringnun kan zingkawngah hian kan ngai che Thlarau Thianghlim tih hi kan zavai bingin lo sai la, kan hla hruaitute lo hming chhuak leh che la. Amen. Puan tur tur te kan puan chungin court cadet khanin thil pek lak khawmna lo nei se la. A chhir erawh kha chu thawhlawm pawn nu pangngai khanin ruat pangngai khanin lo chhiar se la. A chhan chu court cadet te hi tih tur program pawimawh tak tak te an la neih avangin hei vawiin court cadet Sunday a nia. An inbual chan tha a, a lawmawm khawp mai ni rinah nilengin an practice a, program nei dawn reng reng a inbual chan a tha hi kan tih tur a ni a, an intlawp thlak khawp mai. Pen te pawh an inbual chan tha viau mai tukin zing zing tawngtai inkhawm a, tawtawrawt an hamna tur an lo dah thlap mai a, lawmawm khawp mai a. Tin hei decoration sub committee te pawh an inpuahchahna tha thin viau mai, pangpar mawi tak takin an lo khawi thin a, an chungah lawm chu kan sawi bawk a. Hei khuang te vuakna hi tukin a kan hmu lo a, khawi ang nge ni awm thin hei hi dah sawn lo thin ni se la, khuang te vuakna bik khi an lo leh fo mai thin a. Tin, inkhawm kaihhruai dan tur Siam fel a ni tawh a, nakinah ip sem pahin, silai pawh ip sem pahin Local Officer bial bawktuten in tinah an rawn sem dawn a, helaia inkhawm fel fai taka kan neih thin nan chhung tin hnenah inkhawm kaihhruai dan tur duan chu chu rawn sem a ni dawn a ni tih kha kan hre tlang dawn nia. Court Council in uluk taka ngaihtuah hnuah PCC kawt a dah a, PCC in uluk takin kan ngaihtuah leh a, chuan tunah chuan peih fel a ni tawh a ni tih kha kan hre tlang dawn nia. Awle vawiin hi Court Cadet Sunday a ni a, kan hmuh leh kan hriat ang hian hruaitu hi Pi T Lalhriatpuii Court Cadet Guardian a ni. Thusawitu tur hi Captain Vanram Thianghlima CO a ni. Sunday Bible School zirlai 12na an zir anga tantu hi Pu Eliezer Zirsang Zela a ni. Zirlai kaihruaitu tur hi Lieutenant Colonel Lalthlamuana a ni. Chhandamna inkhawm hruaitu tlangval R Lalhriatpuia, Assistant Corporal Guardian a ni a. Thusawitu tur hi Pi Jean Bialro Chuangi, Secretary Missionary Board a ni. Ram hun ruat a nakinah kan thawh lam te hi Major Chawngdin Chuangan Pathian hnenah min han sak dawn nia thil kan sawm a ni e. Ni 24 Nilaini sipai inkhawm zirlai 70na a ni a, hruaitu tur hi Pi Sang Deli a ni a, zirlai kaihruaitu tur hi Pu Bial Hmangaih Phone vela Quarter Master a ni. Tawngtai inkhawm hruaitu Pi Zai Thuangpui a ni a, thusawitu tur hi Pu Vanlalmalsawma Sailo. Court Council member a ni. Ni 28 thianghlimna inkhawm hruaitu tur hi Pi Kapthiangi, Treasurer Missionary Board a ni a. Thusawitu tur hi Pi K Lalmuanthangi, Public Welcome Sergeant a ni. Sunday Bible School zirlai 13na tantu tur hi nula Jerusalem ram thar mawi a ni a. Zirlai kaihruaitu tur hi Pu Pial Thanga Penitent Form Sergeant a ni. Chhandamna inkhawm hruaitu tlangval Malsawm Kima SAY Music in Charge a ni a. Thusawitu tur hi Pu T Lalchhuanliana Core Treasurer a ni. Tin naktuk 22 SAY inkhawm hruaitu tur hi Pu C Lal Engliana Assistant Leader a ni a. Tichuan thusawitu tur hi tlangval a biak dik Sailo TM Speaker Soldiers of God tih a ni. Tin thaw leh ni 23 zan Home inkhawm hruaitu tur hi Pi PC Lalhriatpui a ni a, zirlai kaihruaitu tur hi Pi Lalsangzuali Elon Secretary a ni. Thawhlawm khawntu tur hi Pi C Lalrintluangi a ni a. Tin, ni 16 tun darkar ta Home dik inkhawm kha inkhawm zat a 26 kan ni a, thawhlawm 720 a ni. Tawngtai inkhawm thawh tan ni leh thawh leh ni Pu Mau Hlira Kawl Treasurer retire a ni a, Nilai ni leh Ninga ni Pi Kap Thiangi a ni a, Zirtawm ni leh Inrin ni Pu Vanlalringa Chawlhnitu hruaitu turin Pi Cross Thangi Chungte chu kar leh chhunga zing tawngtai inkhawm tur te, hun ruat te kan han tuan thei te chu nia, tunah chuan thawhlawm hlan turin mezar ka sawm e. Kan zavai i lo ding ang u. Tawngtai ang u. Khawngaihtu Lalpa kan Pathian, vawiin Corps Cadet Sunday hun duhawm takah hian sipai kan pu a che. Thim hnuaia thu te hnenah eng Isua Krista min pek avangin kan lawma hnenah lawmthu kan sawi a, kan chawi mawi a che. Tunah hian hmel atanga malsawmna kan tawn te atangin i ram rawngbawlna tur thil pek te hmaichangah lak khawmin a lo awm leh ta a. Lalpa heng thil pek te hi i ram rawngbawlna atana ropui taka hman a nih theihna tur atan i kut thianghlimah kan Lalpa Isua Krista hming thianghlimin kan hlan e. Amen. Tunah chuan kan Corps Cadet Assistant Corps Cadet Guardian kha kan sawm chhunzawm nghal mai mai a tih tur dawn lo. Hallelujah! Hmasa in tukin zingah Corps Cadet Sunday hmang tura sipai rawn khawm zawng zawng te hmasa in chibai ka buk chu ni. Corps Cadet Sunday niangin history hi tlem tlem in kan han duh ve a, i lo ngaithla ila. Corps Cadet hi Junior Cadet tiin kum 1920 paruk ah din tan a ni a. Zirlai pawh Bible thu te, khawlai inkhawmna a thusawi dan tur te, Pathian thusawi tur buatsaihna leh sawi chhuah dan tur te, sipai pawl hnathawh chanchin te, thurin leh inthununna te, thu pek leh thunun dan te a huam vek a. Corps-ah sipai pawl tana mawhphurhna bik te pheiin an tih tur te phur taka ti tura zirtir leh enkawl an ni a. Kum 1998 February ni sawm atang hian Junior Cadet chu Corps Cadet tia thlak a ni a, he ming hi tun thleng hian a la pu ta zel a ni. Mizoramah pawh kum 1924 ah Corps Cadet dil theih a nih thu chhuah a ni a, Corps Cadet atan mi sawm awm an ni a, kum 1930 January thla atangin tun thleng hian chalak lovin kalpui zel a ni. Tin, tun dinhmunah hian India Eastern Territory-ah Corps Cadet Higher Grade 1476 leh Lower Grade 4493, a total-in 3969 an awm mek a ni. Chuan Central North Division-ah hian Lower Higher Grade hi 473 an awm a, Lower Grade hi 172 an awm a, an vaiin sang mi 1155 Corps Cadet kan nei bawk a ni. Tichuan, kan kan Corps Cadet te ka tawp chauh anga kan chhungte rawn tawlh awm deuh kan nei nih chuan a hming an lam apiang te pawlin kan lo tinsak veng a, chuan a tawpah kan thu rual leh vek dawn nia. Lower grade te ko chhuak hmasa ila, Lelruatfeli. Marina var sang zuali an chhungte an awm chuan lo ding ve zel ila an ṭun hmun aṭang Andrew Lallawmawma Lalrinnungi Varte Remruatfeli Lalparvuli H Ramdinsangi Evelyn Malsawmzuali, Samuel Lalhruaituanga, Aldrin Lalmalsawma, Lalchhanchhuaii, Esther Malsawmhlui, Graham Lalkanlua, Lalzuimawii, Ruthi Lalnunhlui, Emily Lalremruati, Windy Lalthazuali, Lalparmawia, Valel Hmangaihzuala, Pi Valel Ruatsanga, Lalram Ruatsaii, Alexandra Varhun Chungi, PC Alex Lalhmingzuala, Valel Hriatkimi, Gwendolyn Lianmawii, Aiden Lalchanchua, Lalhmangaihzuala. Heng te hi kan lower grade tih te an ni a, tunah higher grade te hming lam ve leh la, Freddy Lalnunpuia, Emmanuel Lalnunrempuia, Keva Lalremruata, Lalramdini, Deborah Lalngaihsaki, Josephine VL Malsawmi, Esther Lalthinsangi, Joshua VL Ringhmata, in heng te kan hriat vet kan nei te a ni a. An pualin kut in han beng ve reng reng teh ang. Kan nu leh pa te lo thu ila tunah kan Corps Cadet te an thutiam te leh Bible chang inhmahna te sawi turin i lo sawi ang. Corps Cadet inkar a Mizai lo sawi rual ang u, Sa Miza sawi pawh pawlh a, Char buai tar tar sawi pui, Lalpa dan zawng. Tleirawl in engtin nge a awm dan a tih thianghlim ang? I thu ang zela a awm dan veng tha in ka thinlung zawng zawng hian ka zawng che a. Aw, i thupekte ka palh bo san chu phal lo suh ang che. I chunga thil ka tih suah loh nan i thu chu ka thinlungah ka kawl khawm a. Aw Lalpa, i eng a thawl e, i thuruatte chu mi zirtir ang che. Chutiang, pakhatna, sipai pawl uniform kha thin ang, pahnihna, sipai pawl siam pawh bele chhinchhiahna ka bel ang, pathumna, Pathianin officer tura min ko chang lutumin ka kal ang, palina, ruihtheih thil reng reng, in te, sum te, nuam te, hnim te leh a dang te ka ti lo vang, pangana, inchei lah u chuang sipai pawl duh loh danin ka inchei lo vang. Parukna, company inkhawmah ka kalin a tul chuan ka zirtir a, pasarihna, court cadet class-ah ka kal ziah a, pariatna, lesson zawng zawng a hun takah ka chang thin a, pakuana, sipai pawl leh ka chhuahte ka chhiarin a tul chuan ka hralh a, sawmna, officer leh keimah enkawl tura ruat tur chu ka awih a, sawm pakhatna, keimah pualin Bible ka nei anga nitin ka chhiar thin a. Kan hruaitu kutah ka ni lo hlan a tuam. Kan fate Pathian tana serh hrang phal nu leh pa te kan chhuang tak meuh meuh cheu a, chhungte Bilia kha kan sawi lang duh a ni. Tunah chuan kan zavai zingah hriatpuina testimony sawi duh te tan hun hawng lawk ang kan awm em? Umm kan awm lo nia nge tunah chuan Corps Cadet nih ka hlawkpuina sawi turin higher grade te kan lo sawm ang a, engmah lo chhuak chho se la tha ang. Chuan hemi an sawi zawh vel hian kan Corps band te an lo inring dawn. Hallelujah. Ka hming chu Esther Lalthansa a ni a, Corps Cadet ka rawn zir lai ka ni. Corps Cadet hi kum ruk chhung ka lo zir tawh a, kum ruk ka zir chhung hian hlawkpuina tam tak ka nei a, a bikin ka zir laiah a ni a. Mizo tawngah min pui nasa em em a, lo siam te thil tihna hrang hrangah ka zirlaiah min pui nasa em em a. Chuanin mi hmaah mi hmaa din theihna, midang hmaa dina zam lohna te min siam sak a. Hei hi a tangkai em em a, school school ah te emaw kohhranah te thil tihna hrang hrangah te midang hmaa ka din hianin zam lohna keimah theihna ka nei phah a. Chuanin Corporate class ah hianin thil tam tak kan zir bawk a, a bikin Bible thu hi ka bel phah em em bawk a ni ka lawm e. Hallelujah. Hming chu Joshua Vanlalin nia a nia. Corporate kan thawhpui na chu kan tih ti ngai lo. Thil tam tak min tih pui a, min tih pui a chuan Bible chhiar na lamah te pawh a hmain kan chhiar hman phah zawk a ni ka lawm e. Hallelujah! Ka hming chu Deborah Lalngeihsaki Merit Batch dawng tur ka ni a, Corps Cadet hi kum ruk ka lo zir ve tawh a. Corps Cadet ka zir chhung hian ka nunah hlawkpuina tam tak ka nei a, ka lehkha zirna kawngah te min pui a, mahni inrintawkna, confidence, te min pe a. Corps Cadet class a kan thil zir atang ringawt pawh hian Ko ka det hi ka nun kai hruaitu pawimawh tak a ni tlawm a. Hallelujah. Ka hming chu Kevan a rawn ruat a nia. Higher grade zirlai ka ni a, ko ka det hi hlawkpuina tam tak ka nei a, tlem te ka rawn sawi dawn a. Ko ka det ah chuan tiang tantu tur te kan sawi lawk ngai lo a, tiang kan in au thut thut zel a, hei tuna in hma ka rawn din theih chhan pawh hi nia. Chuan zirlai mai bakah hian Bible quiz te kan nei nasa, hei hian min pui nasa, Bible te pawh ka hriat hnem pha ni ka lo hre. Hallelujah. Ka hming chu Josephine Vanlalmalsawmi a ni a, tunah hian higher grade kum ruk chhung ka zir tawh a, Corps Cadet hi kei pawh ka zir chhung hian tam tak hlawkpuina ka nei a, chung zingah chuan tlem te ka rawn sawi ve ang a, a hmasain pulpit manner a nia. I Corps Cadet zir Salvation Army leh pulpit hrim hrimah hian manner. bik hi hre lo te kan lo awm thin a, khatiang ang kha hrang hrangah khanin eng nge pulpit manner te min zirtir a, chu chu ka hlawhpuina pakhatna a ni a, a dawt lehah chuan priority ih mahni tih tur len chhuah theihna tur leh mahni tih tur ngaih ngaihtuah a ngai hmu thei turin min pui a, chuan leader group leh thil tih hona reng rengah pawh a teima fal bik leh A ti tha pawl a ni thei turin Corps Cadet hian Corps Cadet a kan inzirna hian nasa takin hlawhpui a rawn pe a ni ka lawm e. Hallelujah! Ka hming chu Emmanuel Lalnunrampui a ni a, higher grade zirlai a ni. Corps Cadet hi hlawhpui tam tak ka nei a, chu zingah chuan Corps Cadet ka zir ram hian ih keimah inrin tawk tam tak ka nei a, hetia an rawn sawi tawng khan Bible chhiar a tawngtaina han neih te pawh ih a hma chuan ka zang ve thei em em a, Corps Cadet a kan lo zir tawh avang hian ih Awlsam taka leh buai miah loa tih tih chhuah thei ka nei ka ka tih chhuah thei phah thin a, leh Corporate ah hian ih Pathian Pathian thu khawr ngawt ni lo thil hrang hrang kan kan ti kual a, ih Bible te pawh ka hriat zau phah em em a ni ka lawm e. Hallelujah! Kei hi Lalram Didi ka ni a, higher grade zirlai ka ni. Corps Cadet nih hi hlawkpuina tam tak ka nei a, ka hlawkpuina tam tak zinga langsar zual pahnih ka lo sawi dawn a. Pakhatnaah chuan Bible chhiar kawngah a ni a, Bible chhiar hi nitin hianin ka chhiar thin a, a lo berah bung hnih tal te chuan Corps Cadet kan nih hianin ih quiz te kan nei thin a, Pathian thu ah lamah te a ni emaw Bible chhung thu ah te quiz kan nei thin a, hei hian Bible chhung thu hriat na kawngah zau takin min pui a, chuan pahnihna ah chuan Salvation Army history te ka hriat phah a, Corps Cadet ka zawm hma chuanin Salvation Army hi Ka ka ni tawp ka ni mawl tawp ti la ka sawi sual lo vang a, hei hian nasa takin min pui a, kan hotu hei Engineer William Booth te pawh tiang an chanchin te ka hriat zau phah a, Salvation Army hi ngaihhlutna nasa tak ka nei phah a ni, ka lawm e. Hallelujah! Ka hming chu Freddy Lalnunpuia a ni a, Kawrkalet High Grade zirlai mek a ni. Kawrkalet a zir ṭaiin hlawkpuina tam tak a nei a, ka hlawkpuina zing ka hlawkpuina zingah chuan pawimawh zawk a ni chu ruai sawi dawn a ni a. Pakhatnaah chuan Bible chhe hi a ni a, Kawrkalet ka zirna ka zirna aṭangin Bible thu te ka hriat belh phah em em a. Pahnihnaah chuan Mari inrin tawng lai ka nei a, Kawrkalet ka zirnain mahni inrin tawngnaah kawng tam takin min pui a, thil ti tura inkoh chhuah thut nghal te hian Zam miah lo leh hreh miah loin ka thil tih tur chu ka tih theih phah thin a. Pathumnaah chuan biakinn biakinn chhunga awm dan tha hi a ni a, biakinn chhunga tih tur leh tih loh tur te ka hriat belh phah bawk a ni. Pahnihnaah chuan tawngtaina kawng tam takah te min pui a, harsa miah loin ka tawngtai theih phah bawk a ni. A tawh bernaah chuan Salvation Army chungchang ka hriat belh phah bawk a ni. Chumi chu court in a hlawkpuina a nih atanga pawimawh zawk a nih chu ni e a nuam e. Hallelujah. Vawiin Corps Cadet Sunday thianghlimna inkhawm a sipai rawn inkhawm zawng zawng te a hmasain tho leh Isua Krista hmingin chibai ka buk a che u. Tun kum kum 2024 a Corps Cadet Chaltlang Corps a Corps Cadet zirlai hi mi 36 niin mipa 15 leh hmeichhia 21 an awm a. Higher Grade ah hian Corps Cadet zirlai pakua kan nei a, tin Lower Grade ah hian zirlai 27 an awm bawk a ni. Kumina Corps Cadet Congress lo awm turah hian Badge of Merit dawng tur hi kan Corps atangin Corps Cadet pali kan nei bawk a. Corps Cadet hi sum leh paiah Corps sponsor tur kan ni a, amaherawh chu Corps in loan tam tak a phuk avangin theih ang kawng kawngin intodel ve hram hram kan tum a, kan inkhawm hian thawhlawm thawh thin niin Pathian kaihhruaina zarah tun thlengin kan la intodelh ve zel a. Kumin chhunga kan sum hmuh tawh zawng chu cheng sang sarih zakua 60 ni tawhin hman ral tawh zat hi cheng 1130 a ni. Kan hmanna tlangpuite chu lesson chhan leh worker theh luh nana stationery a kan insenna leh thil dangte a ni. Kum hmasa pawisa balance cheng 374 leh kumina kan hmuh leh hman ral tawhte nen tunah hian balance hi cheng 9,914 kan kan la nei a ni. Corps Cadet inkhawm hi chawlhnu chawlhni chawhnu dar khatah neih thin niin chawlhni hnuhnung berah hian lesson chhanna kan nei thin a. Corps Cadet te hi Brigade li ah thin niin kan inkhawm hian zirlai kan zir zawhah hianin Brigade wise quiz competition te, Bible race te, tin kan zirlai behchhanin role play an mahni te kan chantir mai bak demonstration te kan nei thin a. Hei hi kan zavaiin Pathian thu ah kan hlawkpui em em thin a ni. Chuan tin March ni 24 khan Division atanga a taka thil tih ni hmang tura beisei kan nih angin Chaltlang Corps Biakin leh a chheh vel hi tifaiin Corps Cadet ten Corps Cadet ten hun kan lo hmang bawk a ni. Chung zawng chu tuna report kan neih kan pek theih tlangpui te chu a ni e, ka lawm e. Tunah chuan Timbrel kan lo ngai thlain kan lo thlir ho ang a, Pathian fakna inhan turin kan Corps Timbrel Corps Cadet Timbrel te kan lo sawm nghal mai dawn a ni. Zaiin Corps Cadet Sunday chibai kan bul ta che u. I hla hi chang khat han sa ila chumi hma chuanin YPSM in inkhawm kal dawn tep khan thu min chah a awm a. Ka theihmel ka hlau khawp mai, ka rilru ka lo sawi ruk ka lo sawi hman a, kan sawi hmasa ber teh ang. Hekana thil dang ka sawi chuan ka theihmel palh ka hlau a. Chawhnuah hianin Aadhaar YP meeting nei leh tur a ni a, tah chuan chawhnu dar khatah hian sipai thuthlung la tur leh tiam tur ho ah kha kha ka recruiting class nei leh tur a ni a, dar khatah hian in tur a ni a ti a ni. Kolkata zingah hian khan recruiting class a kal tur chi kha kan awm a nih chuan kan lo chhinchhiah dawn nia. Tikha chuan kan thawl deuh ta huai e. Thil chah an awm hi chuanin sawi loh palh hi a awm thin a, kan lo bai tak ngar hmuh mai a ni. Le kan thu rei deuh hlek tawhin ka hria a, chuvangin Pathian kawta chawimawi turin han ding chunga hla an sak kha kan rawt duh a. Hla number 244 nia kan news te kan han ti leh ta bula ka hrang a, Aw Pathian nang lal ber i ni tih kha. Pathian tu chhiarin i lo ngaihthlak chung chu mang. Rawng 12 chang hnih a thu te kan chhiar ang e. Rawng 12 chang hnih a thu. He khawvel dan ang hian awm suh ula, Pathian duhzawng a tha leh lawmtlak leh that famkim chu inhriatfiah theih nan inrilru a thar awmin lo danglam zawk tawh rawh u. Lalpana thu kan chhiar te a tharin kan za tan mal min sawm chak thin rawh se. Amen. Pathian hnenah ka tawngtaina i nei ange. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu Vawinkawt ka ti Sunday ah mi hi zat lai mai hi nangin min hip khawm a. Tichuan kan inkhawmna kan hun kal tawh ah te min awmpui zia te kan lantir tawh a. Ka ngai kum hrang hrang kal tang kan hnena i inpuanna te avangin i hnenah lawmthu kan sawi a ni. I thuchah kan puan chhuah leh tur hi i ropui nan kan hlan a, heng kal tang hian kan hnenah a thurin thu an sawi leh ang che. Min chhandamtu Isua Krista hmingin i hnenah kan rawn dil e. Amen. Hei vawiinah hian kan nupa hi hun kan cham ve ve dawn avangin kan han inthen deuh phawk a. Ka nupui Captain Siami hi Laipui Tlangkawrah hun a han hmang nga, kei he lamah hun te kan hmang ve a ni a, chu chu kan tarlang ve zawk ni sela. Tichuan hei vawiiniah hian he Kolkata Sunday ah hian inkhawm kan tha hle in ka hria alawm hle mai a, tin kan items te a ropui a, kan naute ho items ah eng nge ni talent in neih that zia, in discipline that zia te i rawn pho lang chiang hle ka hria a, a ropui ka ti a, hlawhawm ka ti a ni. Tichuan vawiin hi Kolkata Sunday a ni a, hei Kolkata tho chu in hriat khawp mai a, in smart em em mai a, mipa in necktie in awrh thap mai a, tin hmeichhia in sam in ṭawm thap bawk a, tichuan Kolkata tho chu in hriat khawp mai a, hlawhawm ka ti khawp mai. Tichuan thil pakhat han ti ve lawk kan duh a, Corps Cadet lo ni tawh zawng zawng, Corps Cadet lo zir zo tawh zawng zawng kha. I han ding ve hrim hrim te hian kan corps ah hian engzat nge kan neih tih te pawh hriat nan Corps Cadet lo graduate tawh. Umm le a lo awm e a lo awm e e ka in le Pathian malsawm chauh rawh se. Khati zat Corps Cadet kan corps in kan han nei chauh kha chhuan awm hle mai a a lo awm ka ti. Tichuanin Corps Cadet hi Mizoramah hianin Tumin kum 94 kan dinna a lo ni a, rawngbawlna hlun leh upa tak a niin ka hria. A khawvel ang zawng an chhung pawhin kum 128 kan dinna a nih ta hrim hrim a, tumin hi chuvangin rawngbawlna hlun, rawngbawlna hlu leh upa tak mai a ni a ni. Tichuan, chinah khan Corps Cadet chanchin tlangpui kha a rawn tarlang tawh a. A zavaiin ka sawi lo vang a, mahse thenkhat erawh chu vawiinah hian Corps Cadet Sunday a nih angin an kual deuh lek a hun hmang tur kan nei a, chuvangin Corps Cadet lam nek deuh rana chanchin han sawi kan duh a ni. Tin chu hma chuan hei lawm ka ti em em mai na chu kan Corps Cadet te hla in an hruai thei a, tin khuang in an vaw thei a, tin musician tha tak tak kan an nei chauh hi a ropui ka ti a, lawm ka ti a, inkhawm A ti nuam a, nge ni kan boruak te pawh a ti nuam hle in ka hria a, chuvangin a lawmawm ka ti tak zet a ni. Tin ka group singing kan han neih, beat group kan han neih te kha a ropui tak zet a. Tin chu bakah chuan Corps Cadet ka nih hlawkpuina i han sawi ten te kha rilru a khawih em em mai a. Tin chu mai ni lovin kan band ten thiam takin rimawi an rawn tum a. Tih kha ang hlim hi a items kan neih hrim hrim mai hi a ropui ka ti a. Tin, kan court cadet te vawilah hian hei tantu atanga hruaitu vawi tun ka hun hman thleng te pawh hi a niang chu a tha ka ti em em mai na chu helaiah in rawn kal a. Chanvo han nei tur reng reng mai khan han ti deuh chui chui, zak hmel deuh chui chui kha tumah in awm lo va. In chanpual theuh kha in tih tur chin kha Eng nge ni, thu leh hla pawh nei duah lovin fel fai takin hneh takin in rawn ti a, in rawn hlen chhuak mai zel a, khang te kha in enkawl tak a, a tha ka ti a, ropui ka ti a. In zirtirtute hi an chhuanawm an fel hle in ka hre ta a, hetiang anga Corps Cadet a han chhuah thei cheu hi a tha ka ti a ni. Tichuan, kan Corps Cadet hruaitute, kan guardian te leh kan sergeant te ho atangin helaia Corps Cadet class kan neih dan te leh rawngbawlna kan neih dan hrang hrang te chanchin tlangpui ka lo hre tawh a, a ropui ka ti khawp mai a. Kan Corps Cadet lama thawktute hian tih tak zetin rawn inbawl niin ka hria a, chu chuan min ti lawm a ni. Kei pawh hi min engtin nge min ngaih ka hre lo va, amaherawh chu ka phak awm tawkah hian tih tak zeta Pathian rawnbawl tum hi ka ni ve a. Kan ngaihtuah vang vang pawh hian ti vel mai mai rawngbawltu nuna Pathian inpuan a sawi tur hi a vang ka ti a, hmuh tur hi a vang em em mai a ni. Chuvangin tih tak zeta Pathian rawngbawltu nun zelah hian Pathian inpuan hi a thleng thin a. Chuvang chuan chutianga Lalpa rawngbawltu nih hi ka tum ve tawp thin a. Tiang chuan kan Corps Cadet hruaitute pawh Corps Cadet inenkawlna kawngah hian tih tak zetin rawn inbawl niin ka hria a, chu chuan min tilawm tak zet a. He rawngbawlna hi chhunzawm zeuh turin tunhnuah hian kan fuih bawk cheu a ni. Tukinah Corps WhatsApp group kan en a, kan Colonel, kan Senior Colonel hianin thu post a rawn nei zeuh a. Tun hma chuan Corps Cadet graduate te zir chhuak te hi officer an nih loh pawhin Corps chhungah hian local officer pawimawh tak tak an ni thin a tih hi a rawn post a. A hnu lam kha a rawn sawi chhunzawm mang bawk si lo va, ngaihtuah a ti thui khawp mai a, kan tunlai khawvelah hian kan ni ta lo deuh nge kan la ni reng tih erawh hi chu ngaihtuah tam tak a ring ka ring a. Chuvangin vawiin kan Corps Cadet te hi Officer kan ni a nih loh pawhin Corps chhungah a rawngbâwl pawimawh tak local officer te a rawn ni a, section hrang hranga a khaipa rawngbâwl tu pawimawh tak rawn ni turin kan fuih duh cheu a, vawiin tang hian inrilru han siam turin kan ngen duh cheu a ni. Khang music keyboard kan tum thiam a, eng nge ni, drum kan vaw thiam a, khang kan thiam em em mai a ni. Thil pakhat ka rilru awm reng chu Rin miah lo leh rin ka nei a. SAY lamah te leh heng kan Corps Cadet YP zingah pawh musician thiam tak tak kan nei cheu a ni. Ka rin em em mai chu Pathian hian a hmangaih em em cheu a, duhsak takin he talent hi a pe cheu ni tih kan ring tawp phawt mai a. Ka rin miah lo erawh hi chu Pathian hian in music in music thiamna leh in talent hi YP tan chauh a hmang tur te, band tan chauh a hmang tur te, tin. SAY pual deuh bik chauh a hmang tur te hian a pek chauh hi kan ring lo phawt mai a, senior corps tan pawh a pek chauh hi kan ring ve a ni. Chuvangin kan senior inkhawmah te heng kan chawpi zanah te leh tawngtai inkhawm zan angah te pawh hian heng Lalpan talent a pek chauh heng midang tena kan thiam ve loh keyboard tum thiamna inneih te, Tin drums han vuak thiamna in neih te leh bass guitar han perh thiamna in neih te, heng te hi Pathian rawngbâwl nan rawn hmang chhunzawm zel turin kan vui duh che u a ni. Heng hmanga ka han inkhawmnaah hi chuan inkhawm hi a nuam em em thin a, lam te pawh hi a nuam ve a ni maw kha kha a ni a, chuvangin Pathian hian heng kan rimawi te hi a hmang duh reng a, chuvang chuan chutiang hmanga ka inkhawmnaah chuan Pathian inpuanna pawh hi a awm hian ka hre thin a, chuvangin kan music thiam te. Khati zawnga thiam te kha tunah hian ka fuin ka ngen bawk che u a ni. Tichuan, Court Cadet hi kan sawi lan tak ang khan rawngbawlna upa deuh mai a ni a. Mizoramah hian SAY din kum hi Sangka zakua sawmnga hnu lam daih kha a ni a. Chutiang bawkin Home League rawngbawlna din kum te pawh hi Sangka zakua 30 hnu lam niin ka hria a, ka sawi sual chuan kan senior ho ten min lo ngaidam sela. Court Cadet rawngbawlna erawh hi chu a ding hma em em mai a ni. Sangkhat zakua 29 ah khanin Corps Cadet dilna kha tih chuan nia a rawn dil ta a, a tichuan mi sawm kha pawmin an awm a, Senbawnga te, Di-a te ho te, Lalchhunga tih te tih tiang khan a lal nghak hi mi sawm kha pawmin an awm a ni. Khang mi sawm te khan January 1030 atang khanin Corps Cadet lesson kha an chhang tan ta a, tichuan vawiin hi a kum 94 na a lo ni ta reng mai a ni. Tichuan, a khawvel ang zawnga han thlir pawhin 1986 ah khanin Junior Cadet tiin a lo ding ta a. Tichuan, a hnu kum hnih hnu lawkah February sawmah an hma ta ran tak ang khan Corps Cadet tia thlak a awm ta a. Tichuan, vawi thleng daih hian khawvel ram hrang hrangah he rawngbawlna hi a lo darh zau ta zel mai a ni. Tichuan, he Corps Cadet rawngbawlna hi a ropui em em mai a. Nachinah khan kan naute khan hlawkpuina tam tak kha an rawn sawi a, hlawkpuina sawi tur pawhin a tam reng bawk hian ka hria a ni. Tin, chulai kan kal chho hma chuan thil pakhat an tarlan lawk duh ka nei a, tun hma chuan hun hmasa lamah chuan Corps Cadet hi kum riat chhung an zir thin a, tin a zir a dil thei chin pawh hi kum 14 chung lam officer tura inpe deuh te chauh khan an zir thei an ti a ni. Amaherawhchu tunah erawh hi chuan thil a lo danglam a lo danglam ta a. Corps Cadet zir thei chin pawh hi tun hma kum 14 chin chung lam tih ni tawh lovin kum 11 chinin an lo zir thei ta a. Tin, a zir hun chhung pawh kum riat tih ni tawh lovin kum ruk a lo ni ta a, tunah hian kum ruk an lo zir ta a ni. Tichuan kum khat atanga kum thum a thleng hian lower grade tih an ni a, kum li kuma kum ruk a chung lam zawk a higher grade tia then an lo ni ta a. Tichuan an zirlai deuh te hi a tha hi ka ti em em mai a, Discoveries course A, B, C an zir ta a. Chung bakah chuan Isua Krista chanchin te, Bible-a mi entawn tlak chanchin leh mi ropui tak tak chanchin te han zir a. Tin, nun dan mawi kan tih manner and etiquette chungchang te chan lam hawi te han zir bawk a. Tin, set book kan han tihah hian rinna pasal tha chanchin te, tin, Salvation Army GK te an zir a, tiang chuan ih sipai pawh Salvation Army nihphung te tiang khan an zir nasa em em mai a ni. Chutiang taka zir an nih vang chuan Corps Cadet hi a ropui a, a tha em em a ni tih hi kan tar lang duh a. Tin, ka tehkhin dan berah chuanin Commando nen hian ka tehkhin thin a ni, Corps Cadet te hi. India sipai an awm a, sipai an training chhuak ta a, chung India sipai training chhuak zingah chuan thlan bik an awm a, chung mite chuan a hran pahin training hran an nei leh ta a, Commando tih te an sawi thin a ni. Chutiang deuh chuan kan Corps Cadet te hi ka tehkhin thin a. YP Corps a awm a, tah chuan YP zirlai tha tak tak an zir ta a. Chung bakah chuan, chung zirlai bakah chuan a hran pahin Nachina Corps Cadet zirlai kan tih pawimawh tak tak mai te kha kum ruk chhung a hran pahin an zir a ni. Kum ruk chhung han zir chu han ngaihtuah ta ula, anmahni nunah thil tam tak kha an la lut dawn tih kha a lang reng mai a ni. Khang an zirlai zawng zawng kha an hre an hre vek kher lo vang. Kei pawhin pawl sawm ka nih kuma ka zirlai zawng zawng kha ka sawi tur ka hre vek chuang lo. Amaherawh chu a zir han zir takah chuan hriat tawk hi keimah hian a awm thin a ni. Chuvang heng kan naute, Salvation Army chanchin te, Pathian thu te, lehkha rinna pasaltha chanchin te, GK te, lehkha Pathian thu tak chanchin chi hrang hrang Bible thu kum chhunga han zir te kha a vai vaiin an hre vek lo mahsela Kum ruk chhunga zir an nih vangin anmahni an cham bang pawh hi awm ngei ngei dawn a, chu chuan anmahni hi I malsawmna a thlen dawn a ni tih a chiang rengin ka hria a, tichuan a rawn sawitute atang pawh khan a lang reng a ni. Tichuan, kei chu Corps Cadet zir ka ni ve lo tlat mai a, amaherawh chu Corps Cadet zir te an nungchang te kan thlir a, kan thiante ho zingah Corps Cadet engemaw zat an awm bawk a, chung mite nungchang leh an chanchin leh thil hrang hrang kan zir hian Corps Cadet zir na na na, Corps Cadet zir chhuk na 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 hi chu an danglam bik hian hriat hi ka nei thin a ni. Pakhatnaah chuan Bible hriatnaah hian zir ve lo ngawt ai chuan a zir nana chuan an hria. Sangni leh Sawma officer training in kan lut a, chutah chuan kan han zir ho a, kan han zir ho reng rengah khan sipai pawl chanchin, Salvation Army chanchin kan zir lai kan han zir teng te, Bible kan han zir te pawh khanin Corps Cadet lo zir chhuak tawh kha chuan zir ve lo te ai khanin hriat a thuk kan nei zel mai a ni. Tin kan hotute pawn an duhsak uniform te kan leisak bik zel a thawn khanin kan awp em em mai zel thin a ni. Chutiang chuan Bible hriatna kawngah, Pathian thu hriatna kawngah hian min tha em em mai a. Tin a dang lehah chuan sawi tak angin Salvation Army nihphung leh a kalphung hriatna kawngah hian zir ve lo ngawt teh ah chuan a zir nana chu an an tha a ni maw, an sawtpui a ni. Tin chu mai piah lamah chuan i confidence, inrintawkna tha tak hian neiin ka hria a. Nasinah pawh helai a rawn kal a, zak hmel leh zui zui an awm lo. An tih tur kha tha takin a rawn ti mai zel a ni. Chuvangin rawngbawlna ah hian an tlang vel a, chuan rawngbawlna an kawvah han nghat ila tha takin an en chhuak mai thin a, chu chu Corps Cadet tena an tih thin an mahnia langsar tak mai pakhat chu a ni a ni. Chuvang tin chumi piah bakah chuan He Salvation Army kan nih phung hriatna kawngah te thil tak takah khan i sawtpui tur hi a tam em em a ni. Zir ve lo te aiin a zir nana te kha chuan hlawkpuiin a sawi tur kha an hria a, chuvangin he Kolkata hi thil tha tak mai Salvation Army na hetiang rawngbawla kan lo neih hi thil ropui tak mai ni hian ka hria a ni tih hian khami chungchangah khan kan tan duh a awm a ni. Tichuan, Kolkata inhnana Bible bung leh changah khan Psalm 119 chang ka thu kha a awm a, chu chu tleirawl in engtin nge a awm dan a tih thianghlim ang? I thu ang zel a, a awm dan veng tha in tih kha a awm a ni. Tleirawl in engtin nge a awm dan a tih thianghlim thei ang? I thu ang zel a, a nun dan, a awm dan veng tha in. Chu chu tawngkam dangin kan ti hian han dah ta ila, Pathian avanga kan danglam ngamna ah hian, Pathian avanga kan danglam ngam hian thianghlimna kawng kan lo zawh thin a ni tiin tawngkam dangin kan sawi duh a, tizawng chuan point ni lekin sawi duh kan nei a ni. Pathian avanga kan danglam ngamna zelah hian thianghlimna kawng kan zawh tih lah lo ni tiin kan tarlang duh a. Pathian hianin Salvation Army hi danglam taka a din kan nia, rawngbawlna danglam tak min pe a, rawngbâwl dan pawh danglam tak Pathian hian min pe a ni. Tichuan Salvation Army hian nihphung tam tak sawi tur kan niai a, chu Salvation Army nihphung zingah chuan ropui ka tih ber mai pakhat chu Pathian avanga kan danglam ngam thinna ah hi Salvation Army nihphungah hian a ropui lai ber pakhat ni hian ka hria a ni. Entirnan ti hian sawi ta ila. Sangha 17 ah khanin Pu Kawlkhuma leh a hote mi chhungkaw riat kha Aizawl leh Durtlang atang hian hnawh chhuah an nei a. Khang chhungkaw riat hnawh chhuah an nihna chhan kha enge kan tih chuan chhan hrang hrang a awm thei ang. Mahse a chhan bulpui ber pakhat chu zirtira dik lo an keng a ni, zirtira dik lo an pawm a ni an tih vang kha a ni. Chu zirtira dik lo an tih chu engvang nge, enge a ni kan tih chuan, Pu Kawlkhuma leh a hote khanin Efesi bung ni zang riatna thu, Rinna avanga khawngaihna chhandam in ni, nangmah ni thawh chu a ni lo, Pathian thil thawn pek a ni tih kha, kha Pathian thu tak kha an pawm tlat mai a, an dinpui tlat ngam mai a ni. Chhandam kan nihna tur atan hian mihring hian tih theih pakhat mah kan nei lo va, tih tur pakhat mah pawh kan nei lo va, tih ve pawh kan nei lo. Pathianin a khawngaihna avang liau liauin min chhandam a ni. Chawlhnia kan khawm tam leh tlem vang pawh a ni chuang lo va, thawhlawm kan thawh tam leh tlem vang pawh a ni chuang lo. Thil tha leh fel kan va tih tam leh tlem vang pawh a ni chuang lo. Pathianin a khawngaihna avang liau liauin min chhandam a, chhandamna a thlawnin min pe a ni. Chu chhandamna Pathianin a thlawna min pek a chu kan lo pawm a, kan lo ring ta a, a takin kan lo chang ta a ni tih kha an ring bur mai a. Tin chu Mia Zara chuan he kan dam chhung lah lah hianin chhandam kan nih hi kan inhre thei a ni tih kha an pawm bur mai a ni. Chu chu a hun lai kohhran khan zirtir a dik lo in inkeng a ni, in zirtir dan a dik lo tih an buah chhuah chhan bulpui ber pakhat kha a lo ni ta a ni. Chu chuan ngaihtuah ta ila vawiin nia erawh chuan chu Pathian thu tak dik zia a leh. Kha Pathian thu anmahni rawn thleng an lo danglampui ngamna pawimawh zia kha a rawn lang ta a. Kohhran tin deuh thaw hian chhandamna tur atan hian mihring hian tih ve theih pakhat mah kan nei lo. Pathianin a khawngaihna avang liau liauin min chhandam a ni tih hi kan lo awm ta vek zawk a ni. Tin chu mai pawh ni lovin he kan dam chhung lah lah hian chhandam tur kan nih a hi, chhandam kan nih hi ka inhre thei tih hi kan kohhran unau mi tam tak pawh hian tunah chuan an lo awm ta pur a. Vawiniah hian Service Army hian kan sawi dan, kan zirtir dan hi thlak leh ta ila, he kan dam chhung hian chhandam tur kan nei kan hre thei lo te hian ti tha leh ta ila, ah mit kan kohhran unau tam tak hian anmahni kha kan va eng emaw lamah lo ngai lo ta ila, he zirtir dik lo min leh tih tawh zawk ngei a. Chutiang chuan Pu Kawlkhuma te khanin anmahnia Pathian thu tak an dawn a kha, Pathian rawngbâwl dan tur a pek leh thu tak a pek a kha an lo danglam pui ngam a ni. Chu chu a ropui ka ti a. Tin a pahnihnaah chuanin hei vawiinniah hian rawngbâwlna pawimawh em em mai leh Pathian a hman em em mai chu Praise and Worship rawngbâwlna kan tih a ni a. A khawvel ang zawng pawhin a ni a, Praise and Worship kan han tih ang chi hi. Thalai zingah phei chuan he rawngbâwl hi a tla na em em mai a ni. He Praise and Worship rawngbâwlna kan tih hi A nian takah chu hmar atang pawh service lar ruin a kan lo ken kha a ni a, mahse tawngkam dangin kan sawi a, tawngtai hmanga dil rual tiin kan sawi thin a ni. Nizanah pawh chutiang chuan kan ti a, he rawngbawlna service lar ruin a kan lo practice ta hi engtia rei nge tih ka hre tawh lo, a rei lutuk tawh. Kan ṭhingṭhi a, hma kan sa a, tichuan kan tawngtai rual thin a, chu chu kan tunlai khawvela worship kan tih hi a ni a ni maw? Kan ṭhingṭhi a, hla kan sa a, kan ṭawngṭai rual ṭhin. Chu chu vawinia hian worship tiin a hming kan an thlak ta a. Mahse en takah chuan Salvation Army kum tam tak kan lo ken tawh rawngbawlna tho kha a ni. Amaherawhchu kan tunlai khawvelah erawh hi chuan tlem in a kan han lo modi zeuh ta a, khuang nen zeuh ni lovin music instrument hrang hrang te nen he rawngbawlna hi kan lo ti ta a. Tin, ṭhingṭhi chauh ni lovin kan lo ding chungin ban te kan phar a, Pathian kan fak ta a. Mahse, a kalphung chu a inang reng mai a ni. Chuvang heng praise and worship kan han tih ang chi deng te hi service army hman hman a an lo an lo tih tawh. A hun lai te phei chuan mi tam takin min lo nuih zak thin. Anni chu ṭhingṭhi kohhran an nia lo ti a, min lo nuih zak pui thin te kha an ni a ni. Mahse, kha Lalpan rawngbâwl dan danglam tak min pek kha kan mi hmasa te khan an awh lampui ngam a, an keng tlang tlat mai a. Vawiini thleng mai hian vawiini ah chuan rawngbâwlna ropui tak a lo chang ta a ni, heng praise and worship kan tih te hi. Chuvang chuan heng praise and worship kan tih te hi tute kohhran emaw tih tur bikah, khawi ministry te emaw an kalpui tur bikah va dah reng reng lo tur. A neitu leh a kengtu kan ni a, Service Army kohhran hi. Chuvang kan biakina te pawhin kan ti ve zel ang maw? Tute emaw va pek reng reng lo tur. Dil rual kan an tih kha tawngkam hran worship kan ti a chu chu ni mai. A nih thung erawh chuan inang vek a ni. Heng te hi Salvation Army Lalpan rawngbawlna min lo pek danglam tak mai a ni a, chu chu a pawimawhin ka hria a ni. Tin, chumi bakah chuan kan ti a, a tawpna lamah chuan tihian kan sawi duh a, Salvation Army kohhran hi Lalpan danglam taka a din kan ni a, rawngbawlna pawh danglam tak min pe a, rawngbâwl dan danglam tak min pe a ni. Uniform kan han ha ringawt pawh hi kan danglam tawh a ni. Heng ven hmanga rawngbâwl kan nihna te, mual inkhawma mual laia rawngbâwl thin kan nihna te leh thil tam tak hi Lalpa Pathian hian rawngbâwlna min pek hi a awm a ni. Heng Pathianin a danglam taka min din leh min kohna ah hian vawi neiin nghet taka kan din hi a pawimawh hle in ka hria a. Tute kohhran emaw tihdan va sawi chhiat a ngai reng reng lo va, amaherawhchu kan sawi duh chu, Mi kohhran tih dan chu tha bik a hriat a, Lalpan rawngbâwl dan min lo pek tawh sa hi sit deuh tlat maina leh hnual suat deuh tlat maina rilru hi a awm duh thin a. Mi tih dan chu tha bik a hriatna leh keimahni tih dan erawh hi chu tha vak lova hriatna hi a awm lian duh em em mai a ni. Mahse heti zawng ka ngaihtuah thin. Pathianin vawinia hian rawngbâwl dan min lo pek tawh sa te hi hnual suat a kan sit a, heng te hi kan tho thla a, tute emaw kohhran tih dan emaw tha bik a kan ngai a, khang mite tih dan ang hlir a rawn kan bawl a nih tawh chuan service tan mi hian koh kan nihna ah hian kan lo ding tawh lo tihna a ni ang a. Pathianin rawngbâwlna min pek hi kan lo hlamchhiah reng tawh ang a, service tan mi hian a hlutna a lo hloh tawh tihna a ni ang. Tizawng hian ka ngaihtuahna in a awm a, Salvation Army hi kan hlut lai ber chu a hranga kan luan lai hi a ni a, Lalpan rawngbâwl dan min pek anga rawn kan bawl lai kan hlut lai a ni. Tuirial lui kan hria a, tlawng lui kan hria a, lui tangkai tak a ni Mizoramah chuan lui lian tak erawh chu a ni lem lo. Amaherawh chu khut an luang an luang a, Silchar khaw hnaihah Sanai Road chhakah khuanin tui ruang an zuk fin a. Tui ruang an fin tawh chinah chuanin tui rial a awm tawh reng reng lo va, tlawng lui pawh a awm tawh chuang lo, hmuh tum mai a tui ruang a chang vek tawh, an hmu tawh lo. Tui rial lui chu a hlut lai ber chu te hle mahse a hranga luan lai kha a ni a. Chutiang bawkin tlawng lui te pawh lian lui lian ni lem lo mahse a hlut lai tak chu a hranga luan lai kha a ni zel a ni. Chuvangin Salvation Army keini kohhran te pawh hi Lalpan rawngbâwl dan tur min pek sa a awm a, chu hmang rawng kan bâwl a, a hranga kan luan lai hi mi kohhran tih dan ringawt copy lova Lalpan rawngbâwl dan min duan sak sa hmanga rawng kan bâwl hi kan hlut lai tak a ni tih hi kan hriat a pawimawh hle ka hria a ni. Tin chutih mek lai erawh chuan Salvation Army chu a naupang reng tur a ni an ti a, kan mi hmasa te khan chu awmzia chu tunlai khawvelin a mamawh ang zel rawngbâwl a pe chhuak turin kan insiam rem thei tur a ni tihna a ni. Heng hi kan ti thin dan a ni lo, kan tih reng chuan kan thang thei ngai lo ang. Lalpan rawngbâwl dan min pek huang chhungah hian tlem a han tih tunlai ve hret a, kan tunlai khawvelin a mamawh rawngbâwl a kan pek chhuah theih tur tam tak hi a awm a ni. Chutiang ang chuan rawngbâwlna hi kan kalpui hi a pawimawh tak zet zetin ka hria. Hetiang hi kan ti thin dan a ni lo, kan tih tlat reng chuanin hma kan sawm thei ngai lo ang. Chuvangin tunlai khawvelin eng rawngbâwlna leh a mamawh tih kan ngaihtuah a, chumi pe chhuak thei tur chuan kan insiam rem theih hi a pawimawh tak zetin ka hria a ni tih kha a point pakhatna an ni sela. A tawp berna point ah chuan chumi ka point pakhatna ah chuan Kohhran kan nihna zawnah Lalpan Kohhran anga rawngbâwlna min pek hi kan danglam pui ngam zel tur a ni tih kha ka point pakhatna chu a ni a. A pahnihna ah chuan ringtu kan nihna zawnah hian, Pathian ringtu kan nihna zawnah, Pathian fak kan nihna zawnah hian khawvel mite lak atang hian kan danglam ngam tur a ni tih lai hi a pahnihna atan leh a tawp ber atan kan sawi duh chu a ni. He khawvel dan ang hian awm suh ula, lo danglam zawk tawh lo tiin Pathian thupek kan hmu a. Chuvangin khawvel mite tih dan anga ti ve mai tur leh khawvel mite nun dan anga nung ve mai turin Pathian hian min ti lo va, chung mite lak atanga danglam tur chuan kan Pathian hianin min duh a ni tih hi kan hriat a pawimawhin ka hria. Nebuchadnezzar-a chuan Dura phaizawlah milim lianpui a din luah mai a, chu chu rimawi chi hrang hrang sak but te, khang vai chi hrang hrang rimawi chi hrang hranga an tum khan, Chumi tumrik thawmah chuan kha Dura phaizawla milim lianpui hmaah khan mipui sangtel, singtel an ṭhing ṭhi ṭhuak ṭhuak mai a ni. Mahse Daniel-a ṭhiante erawh chu an ṭhing ṭhi ve duh reng reng lo. A chhan chu eng nge? Pathian avangin an danglam ngam tlat mai a ni. Mahse chuan Pathian vang an danglamna chuan meipui rawpin a meipui a hruai lut a. Mahse chu rawpin a meipui ngei mai chu Pathian inpuanna hmun ah a lo chang ta a ni. Vawiinah hian kan sawi lan duah chu. Pathian avang kan danglam ngamna ah hian keimahni ah hian Pathian hmel hi tarlangin a lo awm thin a, keini hian a malsawmna chu kan lo dang thin a ni tih hi Bible hian chu an chhiar an chhiar ila Pathian avanga danglam ngam te zel chanchin a ngaihnawm thin a ni. Pathian avanga danglam ngam ve ngai lo chanchin hi ngaihnawm sawi tur a awm reng reng lo. Han ngaihtuah vang vang pawh hian Juda Iskariota chanchin te kan hria a, Juda Iskariota chanchin hi chanchin ngaihnawm a tling reng reng lo. Pathian avangin a danglam ngam reng reng lo va, chuvangin a chanchin hi ngaihnawm a tling zo lo a ni. Kan tunlai khawvelah sap hming invuah te kan hrat tawh a, kan tu leh kan fate pawh sap hming kan phuah fur mai a, mahse han ngaihtuah vang vang pawh hian Juda Iskariota tia tu leh fate hming han phuah hi kan awm ngai lo. Goliatha han tih te, Saula tia tu te, fate, u leh nau hming han pu nulh te hi kan awm ngai reng reng lo a ni. Engvang nge khang mite ka Pathian avangin an danglam ngam ve ngai lo va, chuvangin an chanchin hi ngaihnawm sawi tur a awm lo va, an hming tak ngial pawh hi vawiini thleng pawh hian kan pu duh lo a ni. Amaherawh chu Pathian avanga danglam ngam thin te chu han ngaihtuah ta ila, Daniela te, Josefa te, Noa Petera te ang te ho te, khang zawng zawng te kha an chanchin ngaihnawm kan ti a, khawvel hian kan sawi kan sawi mai a ni. An hming tak ngial pawh vawiini ah hian kan pu chho nasa em em mai a ni. Vawiinah hian chung chu enge kan tih chuan Pathian avanga an danglam ngamna vang kha a ni. Chuvangin vawiinah hian ringtute pawh hi danglam tura koh kan ni a. Kan Pathian avang kan danglam ngamna zelah hian keimahniah hian Isua hmel a rawn lang thin a. Tah chuan miten malsawmna an dawng a, keini pawn a malsawmin kan dawng let leh thin a ni. Chuvang kan kawlka te teng te pawh hi i danglam ngam thin ang u. Danglam ngam sipai kan ni pawimawhin ka hria. Kan eizawmna ah pawh ni se dawt han sawi zeuh a, hlawk mai na tur ang chi hi tam tak a awm a ni. Tin chu mai ni lovin sorkar hnathawk ah pawh eng emaw dik lo taka hming han sign keuh na ah pawh sum tam tak han dawn mai na tur te pawh a awm ang. Tin thil tam tak hi kan eizawnna ah te kan sikul kalna ah te thil tam tak hi a awm hian ka ring a ni. Chung zawng zawng ah chuan ringtute chu khawvel min a tih anga ti ve mai tur kan ni lo, danglam tur kan ni. Chutianga kan tih Lalpa avanga kan tih ve duh lohna dawt han sawi zeuh a han hlawk mai tur ang chi te, hming han sign keuh mai a dik lo taka sum rawn lut mai tur awm angah te, Tin chu mai a ni lo va. Eng eng emaw dik lo taka thil han ti a, mihring lama kan hlawkpui tur tam tak awm angah te pawh khan Lalpa avanga kan tih duh ve duh lohna leh Pathian avanga kan danglam ngamna zawkah khan Pathian malsawmna keimahni a rawn luang lut thin a ni tih hi vawiin ah hian kan tarlang duh a. Chuvangin Lalpa avanga danglam ngam ringtu kan nih hi a pawimawh takzet a, danglam ngam te nunah Isua Krista hmel a lang thin a, chungah Isua Krista hmel a lan apiangin A malsawmna hi kan chhehvela mite piah lamah keimahni hian kan dawng let leh thin ni tih hi vawiinah hian kan dah lan duh a ni. Lalpan a thu kan sawi te tharin hmasa tan mal min sawm sak ṭhelh rawh se. Amen. Pathian kan fak leh kan chawimawi nan kan hla buah khan number kan hla but tharah khan number 335 na a nia, a hla hla bu hluiah khan 398 na kan Pathianin min hruai zel thin tih kha kan lo inrin lawkna kan sawi duh a, chuan inkhawm report hi kan pe lawk ang e, thianghlimna inkhawm, inkhawm zat mi 71 kan ni a, thawhlawm zat hi cheng 1015 a ni a, LOM atangin 18, MF atangin 7. Decoration ip atangin pathum, Pathian ram ip atangin 20 e erawh inkhawm zat hi mi 119 zawk a ni e. Tichuanin kan item hnuhnung ber tur hi kan ka han ti leh lawk anga inkhawm te rei deuh hlek tawh lai min lo hrethiam ula, ka nu leh kan pa ten min hriat sak a, min thlir sak kan duh ve tlat avangin. I inkhawm kan neih thin a, kan tih thin a ni a, Bible verse rei lo te kan nei lawk ang a, chumi tur chuan lo inbuatsaih a, hei hi Corps Cadet te kan hrilh lawk lo a, amaherawh chu vawiin hian kan nu leh kan pa te han hnena han tarlan ve hi kan chak tlat a. I chumi tur chuanin kan retire officer te atangin kan lo inbuatsaih bawk ang a, kan local officer te atangin chu a hmasa berin kan commanding officer hi kan sawm hmasa ber ang a, a Bible bung leh chang a duh ber kha a rawn sawi nalh ta sela, chumi dawtah kan band master kha lo inring bawk ang a, chuan kan visiting surgeon te, kan court secretary te, treasurer te leh kan retire officer te in lo inring lawk ang a, rei lo te hun kan hmang lawk dawn ni kan Bible te lo in ready lawk ang u aw, kan commanding officer lo sawm hmasa ber ang. Bible bung leh chang kha a rawn sawi nga chuan nangmahnin an din pawh te te a rawn sawi nalh ang aw Bible verse aw i duh ber bung leh chang Chuan kan retire officer atangin Major Lai Chhingi an sawm ang. Korin thawnkhat bungruk chang Mahni ta pawh i ni lo va. Sam 160 na. Chang bul atangin. Sam number 37 chang Board Secretary. Ring deuh hlek in Psalm number Psalm number 24 na. Leilung leh a chhunga thil awm zawng zawng hi Lalpa ta a ni a, khawvel chu leh a chhunga cheng te. Kan visiting surgeon. Aw sawi rum kha kan in sawi kual nawk nawk zel a maw a tha aw. Kan court treasurer. Lalpa-ah chuan lo fo rawh u, puitling a tih in a lawm rawh u. Lieutenant Colonel Lalthlamuana. LOM Treasurer. Chang chang thum. Israel Israel pungkhawm ho hmaah Lalpan a tihtlawm ram Arota te, Giabon te, Zer te, Nimra te, Hesbon te, Meleza leh Simba te, Nebo te, Beon te chu ram tana tha tak ram a ni a, tin i chhiahhlawh ter hian ran kan nei a. Home League Secretary. Kan Colonel retire atangin Colonel tunge ka la sawm em? Pi Kawl kha ka la sawm ila. Sam. Sam 35. Aw a tha a tha vek e. Chuan a tawp berna atan Pu WC Lalringheta kan sawi ve tlat teh ang. Chuvangin unaute u kan kan nei tisa dana awm turin tisa lakah erawh chuan a ni vek ang. Kan savai zingah zawt chak an awm em? Tu maw? Bible bung leh chang an zawt chak lawk an awm em? Nu ho lam pakhat, home dik lam pakhat chak an awm deuh tlat in ka hria. Pi Jenny an sawm thut teh ang. Awle, khati zawng kha vawinia kan item neih theih te ni a, Pathianin ropuina zawng zawng chang rawh se. Kan zavai Pathian kan fak leh kan chawimawi nan kan hla buah khan number 399 a hluiah khan ka Pathianin min hruai zel thin tih kha kan zavai dingin Pathian kan fak leh kan chawimawi nan lo sa ho ang. Inkhawm banah hian Corps Cadet ten suit zavaiin kan sem dawn che u ni tih kha kan sawi duh bawk a ni e. Ti aw kan hla hruaitute kha lo chhuak ula. zirtir angin i lo tawngtai rual ang u. Kan Pa. Vani, i hming zam rawh se, i ram lo thleng rawh se, i duhzawng van a thlengin lengin ti rawh se, nitin ei min zawh i pe ang che, kan chunga thilsual tute ngai awmin nang pawhin kan thilsual ngai awm che. Sual thlenga hruai sual che, sual lakah chuan i chhung zawk che. Ram te, thil tih theih te, ropuina te, chatuan a sual. Amen. Thlalak hnu na kha nei dawn lawk ila tha awm e kan.